Nilenga apui wang chuan nucheni po Mr. Gulaka chuan alom hlea a ina chu ei ve ngal tur chuan somin ei rongte an bol duna zanria tui hnai tak mai an ei dun in lian vak lo chu luah tur an hmu ve maya ma se anin hmasa nen kha chuan a in nom hlei em awangin nupinki te chu an lung oi thei thlawt lo tangila chuan ho to ang u alo ti ve sik boka anma ni thiam lova chuan ngai du ho lovin nuchenin in alo hral awang le aman anei vek bok si awang chuan ama chu an dem fai le ta veka inu chu va hmula kanin ani a hral na man chu kan nei nge ngi tur ani ti in an nor le ta a awmna pawh a hrebik si lo ma se an zon chhuah vat chu a ngai dawn ani eng tin tin emaw chuan awmna hmun chu an va hre thei ta hlo mai enga ti nge min hrilh lova in dang i lo lua daia i fanu kania midang zawkin min hrilania a zah thlak em mai nianin ava ti chuan hrilh kherin ngai tu em ni alo ti maya tangi chu nor phei zewin pi ka ngai to lutuk chi a i thil siam te kha ka ei chak to lutuk in fiam le te pawh ka chak a sin alo ti nu tangtangi hian a soi reng zel chia sin niani chuan alo ti ve bawk nen in chhung lama chuan anin zui lut ta a atu le afa te nanana chu mangai na le khungai na chin te pawh ala nei ve thova ma se in chhunga alu hlana nianin tangi bula api chu poisa dil tur chawa hmu an ni thu le in lama hopuya som tura a hrilna chu anu chuan alo hre man tlat mai arilu chu chople chil chuan ale zui le ta dai maya tangi chuan anin hmasa a hole alo nen po chuan a chang thadu to lo kanu thima min pek thei lo awang khan in kha i hral dai emaw enge thil awm zia chena tur nei lova kan awm tak hi nianin alo ti chuan min hnawtchhuak lai khan chenna tur ka nei dawn lo ti in hre ve ring tho ani lawm ni nu ivan dang tu em em irilu hi mak tu e ka ti in hral na man tal kha chu min pe vela kan poisa ni kha a teu lo mai ka in ani a chu diang soi tur chuan mo in local poisa chu ka pe ho lowang cheu chhuak ro u nucheni chuan niani te nu fa chu kongka a khar hnan ta mak mai an ho taw ngong ngong lamzir tir tu nu chuan nucheni chu ron kholin adam to ani chuan lamzir na lama kal le to tur chuan alo soma ani po chu adam chian le chian lo chian turin hai cheng dam do ina chuan avakala chuta chuan Mr. Gu kha doctor alo ni reng mai ake abil te kha alo en dik saka adam fel to ti alo hril ina thleng nge thleng lo nu pinki te nu fa chuan niani bek chu an lo chek sak ngala anu chuan poisa engemaw zat alo pek ngei an rin wang ani ma se engma chu alo hon si lo nep lutuk mai lak tlak lo nupuya kalo nei mai mei che hi apoi ka ti in ka in chhir khop mai ti te chuan an lo an khum le tun tu na anu engwangin nge dot min hril api khalo hole se ka do sin ti in tangi alo tap ve sek bok chuti lai kara a hna tho na lama an pu chuan lo kholin project plan ilo submit vat lo chuan bani ni ang alo la ti zui man hmo deuhin ya ni chuan buai pui nga la tuma nuping ki lung oi vak lo chuan a thil lak tau sok na lama laptop a chuan tui alo la ti pwa khum zui in thiam lo na po nei chuang lo niani chuan tra top mai te chu a chak to hial zawk ani nucheni chuan lamzir lam po chu a chhun som thei ve to a Mr. Gu nen chuan in kopin an pahnih chuan an lam dun tir thina an thiam chak khop mai manager zianga chuan niani chu lo hau hrepin project plan submit tur anei taxi lova chuan ani na chu ti hniamin logistic department lama thokmai tur chuan alo hril thlakata cheng sang hnih zanga chau an hlo dawn bok si niani chuan a du lo hle a ma se ban ai chuan a thlan zawk mai chu alo ngai ta nupinki chuan thil thar man to tak tak te lo nei chhun zom zelin aba te chuan an lo la hmia hmia mai hi alo ni a na thola chuan tum ve der mai bok si lo tangita na a poisa khol a tuition fee tur te chu an lo hman zo sak vek le ngala ani te chu kumnga chawala ni thowa ala zir tak tak chuang lo kanu hian hlim taka om hi amamo zo kani tin zianga chuan niani chu alo beng chor mai
kong ka kikri sia in an va honga anin lua nei tu lo ni in in lua man an pek lo chuan chuak ngal tur chuan alo hril an pa bula in lua man petura alo ti thin te kha alo pe ngai me alo chu lo ni in lua man ringot po cheng sang kwa lai mai pek turan nei ta sang ruk chia nia ni chuan alo nei bok si nuping ki chu pui tur chuan an ngen ve dek deka in alom ke en kol thin sum ka tok chuak ve hle nem ba ka in hi ate te reng nen awa to ve alo ti kwal vel mai mai min pek tur in nei lo chuan chuak ngal ro u ti in nei tu chuan a hnawtchhuak zui ta a I thiam lo vekani inu poisa kha vadil chuak ni la chuan heti hian kan om lo tur ti nuping ki te nu fa chuan nia ni bok chu an mo pu le a keima wang ani lo kanu zo kha lom ina shala in nei lovin kan om pha ni hi alo la ti ve sham zel chuti lai kara nu cheni le pagu te lam dun live video te chu alo viral zui bok si nen ke ni re thei ta ka kanom lain ani hlim takin alo lam velamo poisa min pek du lo na chan po kha he pa wang hi ani don hi ti an thin rim hle nia ni a fanui ni a I shom tor chu a phal chuang lowang poisa min pek ma chu a ina cheng lui ve tlatang u ti anin rot phura zan khwa chuan nu cheni lo ho hun ngakin a in ko ta chuan an lo thu tlai war thak mai nakina chuan Mr. Gu nian chuan an lo ho ta ngei mai nakina chuan Mr. Gu nian chuan an lo ho ta nge ya mi pa ina I riak chhuak ani mo I chung te thlau thla in khoilam putar ngei lo boi puya za pui om lutuk mai nuping ki chuan alo ti ngal ringota ma se lam zir tu ho kha khuya emo in ti hlimin an lo riak chhuak zo ka lo ni tu te ngei ni a khatia za pa lo taka mi lo ti ve ngot mai le police kan man tir mai tur chewanya tin Mr. Gu chuan alo chanvat du le khol ro a fanu hi kamo nu ni hi nangkha poisa engzat nge pek che yu pat to te reng nen ngai zong te in la boi pui ve chu le za pui om lutuk mai khoi kanin shal na man kha min pe vek ro tin an vai mai chuan nu cheni chu an lo tong khum le ta tluar tuar maya an aurin ve hlom bok si nen an chen om khoveng te po chu chanchin ngai ven chuan an lo pung khom chan ta sup mai Mr. Gu po chuan tong ngai na a she to lova nu cheni zok chuan a fanu chu alo beng pop za pa lo taka ama le Mr. Gu a an lo pu cheve ngot mai chu angai dan ani lo hle kalbo ula lawin lan le to ngai suang cheu alo ti zui nge ma ni mai sial hle mai ma ni fa te po ngai sak du lova mi padang rungon bai pui mai an la ti zui shama an chanchin a ke pakoi shelo an chen om khoveng te chuan nu cheni zok chu an lo dem ti don tamaya han sui fia ve bok ma se nia ni chuan pension agreement a hian I hming sign la kan kalbo wangang ti paper alo pe a ka fanu kum som hi chuang kalau en kol to khan hetiang thil hi kalaka I ti du amo pasal in An Hnawtchhuak kum som zet mai I pasal chung te nen ken kol le chewania thlatin cheng sanga ka pichi nang cheumo a teu lo mai ti nu cheni chuan alo haule shep I thi huna I ro te chu kata vek tur an nia I pension po kalak chun zom tur thawalom nya ni na lo ti ve zel si paper chu nu cheni chuan pot thler makin ka sign ngai lowang kalbo ro u alo ti twar mai chen na tur dang kan nei hle nem he hi kan in ani ve to ti na ni chu ti zianga thin rim chuan kong khar te chu awatlo zui tawak wak maya Mr. Gu an alo nam son ve thung buaina in siam zel chuan police ka kowang ti awang zuya chu vele nuping ki chu le ya chuan thu sau savin a chap der te chiam mai a fair thlot lovani kan in min shal sak dai ringuta poisa la min pedu si lo chena tur po kan nei to lovani hi ti a chap tong zwa le ngal an chen om te chuan Mr. Gu chu tunge ni an lo she khop maya anu puin aborel san na po arei to ani ome nia ni chuan video alo la in NTU he putar hian kanu hingai zongin ka pasal le anu te kut athla kani chu anza pui om khop mai alo la ti dai zui nangma in itluder ani kha nu chen na lo ti chuan in pahni in min nam thlu ani poisa min pek lo chuan heta hian ka thima yang
tiin nupingki chuan alo pu le zeya kanu sign mai ro nianin alo ti ve sek bok ni e kapi kan rilrui ti ha man po cheng noi khat tal chu min pek te langa yang ani lo chuan kan ti mual phawang cheu niani te nu pa po chuan an kalsan mai du bi chuang lo ma se nu cheni chuan CCTV alo da ruwe kheu mai sia an chet dan zong zong te khachiang takin alo la vek mai do ta pu mual phaw an tumna chuan omzia ani talo an hlau thong le ro sia an thenom ho te po chuan nu cheni chu adik zawk ani chu an ring tan ta ni niani te ho po chu arang lama in thiar film mai chu an tuma ma se ziangan an kongkhar a tlaw chhiat man chu choi phot turin nu cheni chuan alo phut vele tamau mai poisa kan nei lo an ti po in a hma a an ti ang chia khan puk tur zong mai ro u alo ti vele zela pero u ti in an thenom te po chu an lo au ta lui lui bok si nen tangi hlau chu a thap le a chung kwa ve kalom kan ni poisa kan nei lo ti te chu i hre ve kang chu ba ka kum sum nga chuang ini to a mi padang la boy puya rwal poi ni to lo shim shim I chung te kal sana hetianga min nu chha mai hi enge rilru ni ta le ti in an lo la tong khum era in kyang hun man hi ka pe to lovani nangma ni bak inin mangai lo chu wang chuan in shalin ka kalbo san chewani hi poisa chu min pe jok mai ro u nu cheni chuan alo ti ve tlat bok si in shal na po kha min pe tu jok ini kha zianga chuan alo ti ve zewa alo beng chor mai iwa zak lo ve ti in zianga chuan nekle ta tuma Mr. Gu an alo dang ve thung ma se nu pinki in afapa chu lo chan ve le in khoi ron chu an lo tum zui an in pot boy ta lui lui mai police te po an lo lang ta nge a le lam chu an lo in soi thiam kal char char ma se ku tho tu zok an ni mai ba ka engkim CCTV footage a alan vek bok si wang khan police te chuan an shwai bo an hlau bok si nen an kongkhar an ti chha sakman chu an choi ta nge a chu po chu niani bok khan ala pek sak zui Mr. Gu nen chuan in chung lama nu cheni chuan alu san ta daya chutia police te le thenom te po an kal pian tak der ka chuan nupingki te nu fa chuan angai te bokin niani chunga chuan an chuan le a video te kha online lama post mal pho tur le poisa dil na mang tur chuan an rona ani po chuan anial ngam le ta lo dora thil le ya anin sui chhuana lama chuan dor ngak tu chuan za pa lo zetin nu cheni le Mr. Gu te chu alo tong khum ta chia mani fa le chung te kal sana in le lo ti ral du le mi padang san ang te chuan an lo chwa hi alo ni video te chu rin aiin alo dar na sa hle to hi alo ni a do ta ni min pu chha mai ani kha online na te chuan do tam tak om thina lom ti in soi thiam ma se an lo nge hlom hle a engma po leitir phal lovin an Hnawtchhuak khial mai chuti chung po a nu chenin lo biak atum lo awang le angoi tak la sia chuan niani chuan ama pui turin le anu chu a chen na hmuna walu chhuak puya chuan ama chantu te chu asom zui ta a chutiang ani chuan video te chu delete tira poisa alo pek mai du an ring ani afanu nei chuanin chutiang ema anua timwal pho du le sum le pai a chil lutuk te a pasal le anu te a hlau lutuk mai chuan nu cheni ril ru chu atina bera mual pho taka Mr. Gu a an siam tel ve bok si wang chuan a in thla shungin a fapa in an ma ni lam changa alo pui do na ni ti Mr. Gu an a shil phe chuan nu cheni chu alom viau rwalin shom ati zawk le rin ang nge yin kota chuan mi then khat te chu an lo pung khom tan ta a master Mr. Gu chuan kongka chu hong lo tur chuan a khap thlata a him tok lovin a hriani ni khat chu niani te in lua te reu te a chuan lawyer pakhat chu alo lang ta hlol mai nu cheni te roi ni in internet lama an thil the dar le do thu tang ti punluna wang khan dan hmanga malak ani tur thu te ron soin video te chu delete a mipui hma a an thil ti diklo te chu puang tur chuan alo shil ta tlat mai anunia afanu te chuan adu du adil ve thiang alom tu ma kan hlau love
min man theihna dan pawh in nei lo hrim hrim tiin nupingki chuan alo ṭan ngal vat ani chuan chiang tam tak chawi turin lo in ring ula kawtah kan lei hmu dawn nia tiin lawyer chuan a chhuah san zui ngal mak chu thil chuan ziang ate nufa chu a ti thin rim le zualin niani chunga bawk chuan an ṭuan zui le a ani la chuan duh tawk a tum chuang bik lo a tawp nan tal ti in reporter ho nena anu chu anin gota vakal chil le ruk mai chu an tum ta ni poisa bawk chu an vadil le a reporter te chuan kapi ifanutana an in ilei sak chu arukin ilo hral sakem ni aman pawh pedu lovin ibialpai san dai ni in an soi chi a hei hi adikem nu ve si mani fa ti chen na tur in pawh nei lova siam du chu arap thlak hle mai ti in an lo zawt I pension hnuwa kan ina chengin kan enkol vek chiania hetiang mi hi ini kan ring ngai lova sin zianga chuan alo ti zom zat bawk pasal nei idu ani pawhin hetianga tabal tak he chuan min siam du kan ring lova nupingki chuan alo ti zui ve le zat boka tangila chu an lo sik chapur zeu zeu le ngala he thila hian thiam lo na kan nei lo in chet dan hi in ti mama to zo kani nucheni na ti rualin lawyer kha alo thling zui ve ta a bank account chet vel dan zong zong te tunge loan la a rul thin ti te an thil leile bil pek na zong zong te nen lam chuan lo en tir hlomin ngianin a fanu tangi a fui rulai video te pawh chu an lo pho chuak ve ta a ngiani te chuan in soi filim dan an hre to lo an mani lam chuan dem an hlo chho le ta dai mai nucheni chuan niani ni na anin lai chi na zong zong te pawh chu ti top zui ngal makin avan doya siamin niani chu a thona te chuan an lo la ban zui lawyer kha Mr. Gofapa alo ni ringa ani chu apa ang chi a fel alo ni niani pawh a pasal kut tuarin an khum hrep hrep renga ta tho tur chu zong tur le barul vek tur te chuan an lo shil nupingki la chuan a tunuril drama chapo chu ngai theilovin alo hau hrep zel boka niani pawh in ama ringot an tong le an that chhelu tuk bok si chu aning ta a sum hman la an thiam bok si lo zianga chu then mai atum ta ba kan pek tlak ma chuan min then thei lawang kan pahnia kan ba ni hi alo ti ve tlat bok si a topa chuan anu in bok chu chap chung chuan va pan le a min ngai dam ro kanu hi nai hian min chen tir vela sialo na zong zong chu kan thok vekang in lua man po kan pe vekang che awati top mai ma se anu chuan midang ka lua tir don nang le I chung te chu kalpo local to suang cheu ti in alo nar mak shom ero chu atiru ve tho mai Mr. Gobula chuan arilu han te chu ashila ani chuan lo hnemin akianga chuan ompui reng thin apian champo chu a thei hni sak ngai lova pangpar te pe in an len chhuak dun fo thin zan khat po an len chhuana lama be sei lo dewin nupingki baldewa botol ruak alo chhar khom lai chu an hu fu a aza hmel hle zianga rui le me se fiam pe lu tuk po chu mi kut atwar le nge thin ti te an mu a kongka ma ni ani po in eitur alo zwar vel te chu an va hmu bok niani chuan anu pian cham lompui nan ti in eitur azor lai te chu alo pe ve a min ngai dam turin ka ngen lo che ma se tun tum chu kei tur siam hi ei ve reng reng te ti in alo nge na mitui tla zoi zoi in anu po chuan alo ei sak ve ai man chu a pe thlap boka akal san zui anni bula hun man le ai chuan guane na an dam chung hun man dun chu a thlang hlen ta ni ole khati zong kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmu nom tak nen kan lo kir le vat don ya